o le ngai thatu te chi bai le ve kule ka thon thu chiar lo ngai thlachin tu te in zawai chunga kalom ema lo la ngai thlachun zom zel turin ka zom chewa chuan ngai thatu te an lo pun ve zel theina turin ka chanela thon thu te hi min lo share kwal sak zel turin in khungai na ka ngen bok chewani mala hian zana lo ni chuan khovel chuan en na reng nei lovin thil engkim mai chu thimin a khu vek thina thlabia zana chau chuan thla eng chuan khovel thim tak chu ati eng thina ni chuti lai chuan thlal nu chuan lalvanu hmel thatak elinai chu ashinga vanduai thlak takin elinai chu khovo ni taka alo pianga chu chuan alung lama anghong nein vur angmain ataksa chu avota ani thlal nu chuan avanu taksa vot vek mai chu kwa in lainat mel tak hian a ena chuti lai chuan anbula chuan thimlal hi alo kala he naute taksa a thilvo taknen hian kanin mil hle don ani ti ka she the ani ti in anui huwa thlal nu chuan nang hi engtin nge heta hian ni lo kalngam zo alo ti a thimlal chuan aming chu elenai moni a athlaraw hi ka hi blut the ani phot chuan ka chakna hi alo pung don ani chu wangin tuna tang chuan ani hi ka target thar ani ang tin asoita a chutiang asoi nu chuan akal bo tanghala thlal nu chu alungai ta hle maya he thimlal laka tang hian ka fanui hi ven him reng a har don si a engtin nge ka ti ta kang tin lungai takin a in ngai tu a ti chuan ruwa manna asiam ta a ole a tha e elinai hi kumsom paruk atlin ma chu khovela ka thonri anga khovel mi te thatna le hmangai na adong thei don ani chuan he thimlal hi kan hlo angai to lawang ma se khovela po chuan thlabia zana chuan elinai hi a himanga thla alan lo zana ero chuan zana akal chuak thei don lawani achan chu thimlal hian arim lo ria in alo be ani chuan elinai hi munsang tam taka atuiral mai don si a chu wangin kongdang a om ngang lawani kang hlai pathian elinai hi khovela no pang tam takte kyanga mun nuam bera a om theinan min chanpui ta che ti chuan mishing te thatna adong thei don ani ati a thlal nu in angin ang chuan kang hlai pathian chuan elinai da na bom chu a thlo kwal pui ta a wansang takatang chuan thlal nu in a choina hmun nge chu azuk mu fu ta a chulai muna in pakhat twa zola chuan elinai da na bom chu ada a ama chu a thlok bo ta ani thlal nu chuan alo thlir zui renga fasha chomna in ani mo khulai muna khuan elinai chu nuam ti taka om ka be se an thanna le hmangai na chuan elinai hi mi chak zo ka asiam ka be se tatani ati a tua zola no te lo omngot mai chu fasha te engkol tu chuan alo mu fata hei chu no te dom takani hi no te khongai thlak te nang hi angel ten khovela an lo da che ani nge yang elena ti in ka kawang che o ati a no pang dang te bula chuan elenai chu apom lut ve ta a thian te jinga chuan elenai chu hrisel tak le hlim takin aseliana ama chu no pang hrisel le harwang tak mai ani bokani thlabia zana chuan elenai chuan vanlam chu a han thlira thlabia chu awan eng moi tak em o thladu tak kanu hi tunge ni ishaim ti in aphun siap siapa chuti lai chuan abula chuan thlal nu chu alo lang thuta elenai chuan kapi tunge ni iwa hanmo em ve alo ti a thlal nu chuan elena ke hi thlal nu kani a chuan nang hi ka fanu ka hmangai em ini sin ti in asoita a elenai chuan tak takem ni kanu dik tak ini mu ti pa in anu lama chuan atlana loma wanga chap chungin anu chu akwa ta vong mai ani thlal nu chuan elenai hne na chuan
an nu fa a om shan an ngai chan chu a han shila Elena thimlalin mantum che in a ve reng che a chu wangin kumsom paruk itin ma chuan khovela hian ila omji anga yani ti in a soita a Elena chuan ani chuan kanu kamu thei to don lo che ti na em ni ti in a lo zota anu chuan thla en zana po na lo chuakin van lam iron hoi chawanga kanin mule don nia ma se hei hi shereng ro o thla alan lo zana chuan po na I chuak tur ani lo setanan lo mu che in ati tui ral vek mayang che ole tuna chuan kakal to photange ati a Elena chu akal santa ani hun rei tak azon azon nu chuan thimlal po in Elena umna chu alo je chuak ve ta a ma se thla en lo zana chuan Elena chu in chunga atom tlata wangin aman theilowa chu chuan ati thinjim em ema nangni hian in la she khopang Elena hi feri de khovel thalal nu bula chuan ka kirtir top lawang thlabial zana pona lo chua hun alo la thleng ngei dona lom chuti huna chuan atharau chu kata ka siam to mayang ati a no pang dang ti ang bokin Elena po chu fasha chom na ina chuan athang lian ve zela no pang dang te nen chuan anin fiam hawin lekha te anjir hau thina chutiang chuan hun chu alo kal ve zela Elena chu kumsom paruk alo tlingta a afingin arem shebik hle a chu wangin anjinga chuan shwai tu berni in no pang dang te chuan an ngai na in an za hle ani khovela Elena ya om top na tur kum alo thlen chuan khuwa chu na satakin a kheng ta a mitin mai chuan fasha chom na athel pek tur an nei to lawa no pang enkol tu te po chu an chung te enkol turin an mani in lama an kir angai ta a lo thei lo na wangin no pang te chu kalsan ni in an mania an lo in enkol ve mai chu atul ta a achiante jil chama an om a mu chuan Elena chuan akhongai in shi omati hle a ti dan tur angai tua ta a ho u chiante u thei to bi chuat la ngang u tui in tur kan nei thei nan tui chun chua la yila ram hnuaya e tur te kan song ho bokanga chuan e tur kan la nei ang te hi in semtlang dialila kan dam kho chua thei nan chutianga kan ti mai chunga ni ti in achian tin hena chuan a soita ani ti chuan Elena soi ang chuan tui chun chua chu an lai chan ta a achenin e tur te an lo chong boka thil ei mu mal lova an om jenga wang chuan an taksa achak lovin an dam lo ta sup maya Elena chu alungai hle a ma se achin fildan tur chu a shebik si lavani ti dan tur dang a hria si lawa wangin thabia zana chuan pona chuakin vanlam chu a han thira kanu khongai takin min chan puite ka thian te hian he hun har sa tak hi an paltlang theinan engtin nge ka chan puyang ka shelavani ati a jelo te a chuan anu chu akianga chuan alo langa anu fa chuan anin ko avong vonga anu chuan Elena heta changa ni thum le zan thum kala mun nuam tak mai a oma chuta chuan engma hla a ve lawa no pangte chu lim le thlamuang takin anom thina ni ti in Elena chu ashila Elena chuan kanu chutiang mun nuam chu a tak amu alo ti a anu chuan o ma se I man mo turani zan ni chung chia thla hi abial to dona tuna hian I thian te kalsana ikal ngala ni chuan zan thim hun athlen ma in chu mun chu him takin I thleng theyang ati a Elena chuan ma se ka thian te hi fasha chomna hian ka kalsan theilawani keima hian anin ngat ve si a chu mun nuam taka chuan ante lo chuan ka kal theilawang kanu khongai takin min chan pui sham te kantan kong min en ta che ati a anu chuan khatiang khan isoidon ani ti ka hrialom khovela I om chung hian I thinlung hi mangai na le thatna in akhat ani
kanau te ka chuang lutuk che nia tuna chuan arang the ang berin ingkal chua angai ani thla en lo zana chuan puna kal chuak reng suang che ka thu soi chu isireng don nia ati a elinai chuan anu hna chuan athu cha chu asia reng tur thu asila ti chuan anu in asilang chuan zana chuan a thian te chu a chua puita a an jin kong tluan chuan anin tan pui ton zela zana chuan thla engin a kai juaya chuna chuan ni a eng boka thla en to ber zan chu alo thleng don ta a ti chuan thlal nu chu thuron pe turin elenai bula chuan alo kal le a elena thlabial hun chu a zo don ta a tuna chuan kalet a hun to ni he ni to bera hian ni atlang hma nge yin him taka in tum hun chu in thlen man nge ka be sei ti in elenai ne na chuan asuya elenai chuan lungai su kanu him takin kan thleng nge yang ati a chuti lai chuan thimlal chuan alo thlir ve ringa nui huwa chung hian tuna chuan ni chan ve chia om ta a hun taka mun tiam chu an thleng man lo to pang a topa chuan ka hun chu alo thleng ve don ta e ati a atuka chuan no pangte chuan an tumram chu nitlak main an thleng man talawa zana lo ni chuan mun tin mai chu aron thim ngal veka mi pano pang pakhat chuan elena athim lutuk kan kal zel thei to lawang aron ti a me cheno pang pakhat chuan kan vai hian kan chau che zo chep to chu ni hi tuile e tur kan ken te pu azawani to maya naktuk hi adai to lawang alo ti ve boka mi pano pang dang le chuan ni chia mai heram hnuaya hian kan tang vek don ani hi ti in lungai takin alo soi ve le a me cheno pang pakhat chuan ril cham le tui halin kan thi ngei don ani hi alo ti ve le boka elenai chu aril ruwa buain amang ang ve ta hle maya heta tang hian kan kalna mun tur chu naite ani to a kan beidon san don nge kan kal chhun zum zelang o ma se kanu khan thla enga lo chuan chuak lo tur khan min shil box si a ka chuak lui ani chuan thimlal khan min ron beyanga mun sang tam taka ka tui ral don si ti in angai tu a ma se a thian te ho chawle beidong mel a mu chuan mangai na wanga ti chakin a le ta a ka thian te hi mun tiam ka juai thleng the ani chuan thimlalin min manin kalo boral ta ni po in ka hlim em thawang ti in angai tu ta a chutianga angai tu anu chuan a thian te bula chuan avakala thian te u tuna hian thudik tak ka silang che u dik tak chuan ke hi thlal nu fanu kani a ke hian mun tiam chu him takin ka juai thleng don chewani khongain be sham ula min ring top mai ra u ati a elenai tu soi chuan a thian te chu injin tok na nei tir le in an phur thar le ta em a churam hnuai thim taka chuan an kal le chan ta a chuti ra chuan thimlal chuan alo thlir renga elena he hun hi hun rei ta kalong nga to sin i tharau kha ka hip chua kanga ka thim chakna hi nasa takin alo pung don ani ti in anui ta huwa hun rem chang alo thlen hun nga kin elena te thian ho chu azui ta ani chu zan thim tak hnuaya chuan elena te chu an kal zela an hnunga chuan thimlal chuan alo zui ve zel boka chu no pangte chuan ria in an hlau ta hle a elena chuan a thian te hne na chuan thian te u man mo takin tlan ro u he thimlal be tur hian kalola ri anga kalo le don cheunia ati a thimlal chuan i hwai sen je u hle mai thlalal fanu ma se inu ven himna tel lo chuan nang tere u hi chuan min chau phalo deu chu ni chu wangin thu oi takin i tharau kha kan ne na hian ron hlan top mai ro ati a ti chuan elenai tharau chu lak sak tumin a be ta hala ma se elenai chu a the tu pin alo in veng ve a
thimlal chuan atum ang chuan a hne tamai bik lova nang te hi ilulul je uhle mai hetia infiam kwalvel hi chu atok to via ve ti in apawar chak tak chuan avaka pa chu pawar chu achak em awangin elenai chu alo inveng zo to lova liam na tak tuarin leya chuan atluta a thok le khata atak sapum pui chu van lama chuan kang chhawin thil eng tle sep sep sang tam taka achanga chu wana chuan athlok dara chuan thla angmaya engmoi tak siamin muntina chuan thimna chu aron hnot bawa chu vele chuan wana tanga magic eng tak lo chuk chuan thimla chu ron chunin mang ang takin a au chula thla en lo zana po engtin nge wana tang khian eng khi alo kal the thil ni the ni lawani ti in thinrim takin asoya asoi zo man chau ti chuan chu magic eng chuan a hi bralta ani thimlal ti borala a om nu chuan thalal nu chu alo langa elena ka fanu ka chuang hle mai che midang te tan nang ma nge in hlan ngama tuna tang chuan khovel hi en turin ka hnena kumkhua in I om reng to ang ti chuan khovel hi athim le to ngai don lawani ti in elenai hnena chuan asoya chutiang chuan atopa chuan thalal nu le elenai chu an om dun le theita ani naupang te chuan elenai le anu chu an lo thlir renga avan ro pui tak em elenai khan atifiam mai mukalautia ma se thalal fanu chu alo ni tak tak ani hi tuna chuan anu nen anom dun le theita elenai chuan kongmin en to boka ikalang umyang ti in lim takin an soya atopa chuan naupang te chuan muntiam chu an vathenga an soyang nge chuan chulai mun chu alo nuam em maya ei tur te chu an hyang nar em a mitin chu lim tak le in mangai takin an cheng hota ani